Elvira Malin hi January somni pahnei sang khajakua palia alo pianga. Apa hi Sir John Ashley Malin ani a Lal George V Financial Advisor le asum don nalama Chief Executive ani nge. Apa hi a hausarap thak le a. Anupui Evelyn nen hian fanu pahni Elvira le Avril an neya. Theito patha a an enkol baka an khuwa khirhle bokani. Belgravia a chengin an chen na mun hi London a chuan mun man to ber ani hial renga. Anin chu chhong lia sang ani a room somthum paruk lai a nge a. An then te po British million le hausa thil ti thei tak tele Prince George le Princess Maria te an ni hlomani. Prince George hi King George fa pangazinga palina ani. Elvira chuan actress ni achak thei a stage le cinema vela han inland vel te chu adu thu samber ani thina. Kumsang khajakua somni palia chuan Drama Academy a chuan akal tranta a actress lar tak Constance Benson ko mu ani nge. Ti chuan movie pahnia chuan a changtu berni in a inland tranta a chan thiam awang chuan a zirna Academy a chuan andu pha le ani. Elvira chuan chu Academy atang chuan sum a hailu ta hem maya W kitanin an chan chu Gothic theatre an chualai chuan Elvira chuan nuam ati thei hle a chu Academy a omlai chuan abialpa Charles Grave chuan in nei puya asom ta a Charles hi journalist ani a Elvira ai kumrukin a upazo kani Elvira hi anin hual lai hian kumsom pakua chau ala ni nge Charles nu le pa te chuan an fa pa in an mo tur athan saka chuan an lom chi lawa an mo tur chu mi hau salu tuk chung kwa atanga seilian ani awang chuan nakina an chung kwa chu ala musit mayang ti an hlawani ti chuan Charles chuan an in hual na chu ati topa Elvira chu ril hreom le mual pho takena kalsan ta a heti hun lai hian mi pa in hetianga in hual na anti toble mai hian a mei chelam tan aza thakin atlom thak ema Charles po chu a thona hmuna chuan palo ti le en niam a hlo pha hialani ma se a hna atang chuan an ban lem lova Elvira ero chuan chu tianga aril ru le thinlung thak dang lam mai chu alo du azong lo maya Charles a in lua chuan akala amut pindana tang chuan lungte tukverlama chuan a vom chuaka Charles an aron mua aron ngai vena du wang ani Charles chuan a han mutange ya aluta pistol kengin tukverbula chuan a reng ti a han hre thei ngala Charles chuan Elvira chuan ril rumu mal apulova an pahni po chuan thi mai poi ati don lo ti a hria chian ema wangin a thian te chu Elvira ril ru lo la peng turin angena ti chuan ruma chuan tlan chawin kongka a chuan aluta pistol chu a han lak sakta ani Elvira chuan Charles nen an in kar chu a top ta ni in a hria a theater lama a rol chantur chu ngai tua atum ta zoka kumsom ni pathum ani chuan American singer le entertainer John Sterling Barney nen anin hmel hriat ta a entertainment group pakhat The Three New Yorkers antia chuan a tel ve a Cave Day Ballet Judora chuan akal zing hle bok heti hunlai hian Elvira po in he mun hi atlo zing hle a ma se function na zai tura an som ma chuan zon chu alo hre ve ngai reng lawani chutia anin mu reng ta ka chuan reilo te a anin nei ta thua ya ma se Elvira chung te chuan anin nei na chu an du lovin an do dal na sa hle a an fanu chu nuam taka ada thei an ring lova an du dan chuan an mani omna lai vel bora om chu nei se an du ani chutia chung telamatanga du lo na sa tak an ton hnu chuan reipo in nei lo chuan anin then tange a John chu New Year ka let le a Elvira chuan anin then na tur a boi pui ngala engnama thok chun zom lovin apa na chu a pui ta zoka amuna sa ema zanlam chuate a ching chho tana night club le party na te
zu zorna kalte chu a ching hle a kumsom ni chhovel ani in pasal a thena a thalo zong in anun a mang chhota a chung chang chu mi ten an ngai ven le an soidu em awang chuan London chu chhuah san mai adu ta a Paris a kala a thena tanga rei lo te a tlangwal pakhat a hming Michael Scott Stephen nen anin tonga Southwest London Putney district atanga local ani mase Elvira ang lo takin mi hausa chung kwa an nilova fashion designer lar le hausa tak ni chu asuang tu ana lian ber ni in chumi ti hloting tura Paris a local ani a mase abial nu Elvira ringot chu aril ruwa ada wangin atum po chu apuitlin lei theilova abial nu bula om ringot chu adu thu sam ani a chu wang chuan Elvira chuan kalsana London a let le chu atum ta ani kumsang kha zakwa somthum pakhata chuan Elvira chu London a chuan a let le ta a anu le pa te induam le moi tak a chuan a cheng le ta a chu ta chuan John nen anin tong le a John chu Elvira poisa pek mang mai maya khosa ani a an pahni po chuan in hau chang an nei ta fo maya Michael chu thil rang ranga chuan a hlo chamin amu mal lo hle a anung chang amoi lo hle bok chung te awang chuan Elvira chu amang angru hle thin nge nge ani chang khat zakwa somthum pahni mei ni somthuma chuan Elvira le Michael chu mi ho sa ho kalna club de Bali antia chuan an kalve a he club hi sang kha zakwa somni chhovel kha chuan alar hle thina an hon tir chuan lam mi tele judora zai thin te chu an tilar thin ani lamna hmuna tanga in chung lama chhona kailon moi tak mai aneya an restaurant pakhat phei chu Prince Wales le mi hausa tam takin an tlona sa thei hle ani Elvira chuan chu mun chu mu hrim hrim acha ka wang chuan an vakal ve ta an va thlen chuan restaurant a chuan cho an eya zutle mazong an in zo chuan Dean Street a Blue Angela an kal ta dar som pakhat le minute som panga vela an thlenga zandar kwa vela ina an ho le ani mei ni somthum pakhat jing lam ma taka chuan an nu pa chu mu hi lovin anin hau ta anin haurin em awang chuan an then om te chu anin hau thoma an ron tho hloma ma se chung thil chu dan pa nga ya an nei hlom to ani police te po chuan an then om te atang chuan complain an dong na sa thei hle a chu hmuna vakal fo po chu an du to lo ani ma se chu mi tum chuan an then om zinga mi tu ma chuan police phone boy an du lova anin hau chun zom zela thok le khata vuak rik chor ang hian an ribura are duaka a hnuwa Elvira trap thom an hrele a darli le chan vevel chuan Dr Thomas Duran alo thlenga Elvira chu alo mang angin a chi ai buai hle a Dr ne na chuan minute som liam ta khan ron biak che atuma ama le ama a inti palani ti ron thil che atuma ni ati chula Dr chuan a han ena Michael Stephen chu athit to ani ti a hreta a oma silaya ka ani a Dr chuan police a call ngala rang takin police an ron thleng ngala inspector chuan investigation atran ngal char chara investigator chuan Elvira chu engthil nge thleng tia azo chuan Elvira chu ala chi ai buai le a thei ang tok chuan a in soifia ma se Michael nen chuan anin hau buaya Michael chuan kalsan atum thu hrilin ma se Elvira chuan kalsan lo tura ngenin atel lowa a om thei lo thu a hril po chuan kalsan atum tlata a thin rim in su zo lo chuan an khum sira dawara silaya da chula in Michael chuan a thu sak vele mai ni in a soya inspector chuan tunge silai chu met puak zok tia azo chuan Elvira chuan a hriat chian lo thu a soya Elvira chu police station a hruain a statement an la reilo te hnuwa chuan Sarjon le Lady Malin chu an lo thleng ve Sarjon chu paro pui tak le mi ne theina riau nei mi ani ti chuan police chuan anu pui nen chuan an fanu Elvira chu an hruai ho an phal sak ta ni thum hnuwa chuan investigation chu an zo fel ti ta
an then om le an thian te thu an zo fia chuan Elvira chuan rin hlel akai ta hlea party na vela kalin a hun tam zok a khoral baka apa sum amang na sa hle ti an hria a mase police te chuan an evidence chu latok an tilo hlea June nilia chuan thu hretu pakhat chuan police te ronbe popin Elvira le Michael kha anin hauna sa hlea ti chuan Michael chuan chua sanin Elvira chuan tukver nghen chan chungin Michael chu aron kap ni in asoya chu evidence chu inspector chuan a hriat vele Elvira chu Michael tha thu buai a siam sakta a chu thu Elvira pa in a hriat chuan afanutan lawyer Traberroy atuma Attorney General Sir Patrick Hastings chu ata na ding ta a chuti lai chuan Britain in economic lama buaina tam tak an toka an sum don na te chu nasa takin atla chia a kumsang kha zakwa somthum pahni ni puilai chuan na tho tur mu mal nei lo mi pui million thum point panga an tling hialani chung boina sang sang awang chuan an khe chuan mi ngai ven a hlo lutuk lem lowa July nili sangkha zakwa somthum pahni chuan khaminia doctor vahma saber tu chuan awahmu chuan Elvira chu aril ru boi hle ti le engma han in soifia dan a hriat lo thu asoya prosecutor lam chuan an then om te chu thu hre tuwa an han kowa ma se tu ma chuan mu mal takin a that nge yani ti an soi theilowa kaka pangche ti a soiri chi an hria prosecutor lam chuan Elvira chuan a thin rim in sum zo lo puak ke thutin a kap ta ni in an tang ve tlat thunga police pakhat chuan Elvira chu police station a hruaidon chuan pon lam awa awanga korlum haturin a hrila ani chuan za pa lo taka changin kanui hria em kalaka soitur le ti tura film khurang che ti in min hril ati a chanchin bumi tam takte chuan chu case chu an ron ngai ven hlea ti chuan Holloway prison a abik taka en kol na dong turin an thon ta a om na sel chu a hma a alo chen na a amut pindan tiat lek ani a topa chuan defense le prosecutor lam chuan in rem na an siam fel theita a an thu buai an rem fel don ni chuan chanchin bumi le thala tu te chu courtroom khatin an oma pon lama mi pui atam thei ang ber an om boka Elvira chu azam chle a ti chuan ko chuan Elvira chu a chua zalen ta ani ma se rei lo te a chuan Elvira chu anun nga ya let le a anu le pa te ti buai adu lo wangin Paris sa akal ta a kumli nuwa chuan Monsias D Codinen anin huala ma se an pahni chuan anin nei ngai don talawani Christmas ni sangkha zakwa somthum paruka tak chuan Elvira chu a thlenna hotela chuan thi a chhar ani a thi hian kum somthum pahni mi chau alani nge ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video mi lo thir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule